payment peturin in browser khanin laptop ema phone Avon payment tin lutanga achung berhin metang chon chuta chon account number ti te account holders name ti te lo langa account number hian in ID in Avon ID kha in chulutang ta chuan in hming le amount za ta lo langa zero chuan pay turin nei lo tina pay by debit or credit card ti arai zawk ami hi kan metlenga chuan pay with hianin kan nei ang other bank debit card hi alanga omla chuan time card number hming expire date le a year kan chuleng a CVV chu ahnunga avar laia digit thum kha ni a chuanin ahnuaya I characters visible in the box below ti hi uluk dawin capital ani chuan capital a small in chuan small number ni chuan number ani ang che che khwan kan chulu tanga uluk dawin khuti ngaya hemi hi ti swala wang hianin payment hi akal tlang lo ve the ni hi machine kan ni nge ni ti proof ania pay kan metlenga chuan hei kan nga kanga chumi nuwa OTP kan donga kan bank account le kan phone number kan link na khan chuta chuan OTP kan chulu tanga kan submit anga chuan a in process sung hen engma hmelo tur back lo tur nia tian nga tlang tur ani alo rei do ni point chuan payment page kan luta ti khan payment successful in ti ta transaction result kan screenshot anga kan da tha ang